Vawiin ni 25 January 2023 Hrianghmun khaw inkang a ni a hei hi tihian chhun reh lai takin vanduai thlak tak maiin in pali bungrua engmah chu hman loin a kang ral a tin in pakhat hi vanneih thlak takin thelh theih a ni hlauh a in panga kanga pakhat thelh theih a ni a ti hianin a alh nasa khawp mai a ti hianin tuna kan awmna atang sa lutuk a hei kan camera man pawh ti hianin sat em avangin a tlan chhe ta a ti hianin remchang zawk atanga lak tumin ti hianin kan han tlan chhe leh rih a gas bur puak nen mei alh na lutuk nen aw hei hi Jeddah quarter Jeddah department quarter a nia quarter bul atang tih hian kan han la a tihian tlawm ngaih chhuahin thelh tum viau pawh ni ila a tih theih uang lova thli na bawk nen rapthlak khawp mai a hianin helam ber tuna alh mek hi pu suam paua te in a ni a hei hianin ah helai kan hmuh atang hian sangha a ni hi a rapthlak khawp mai. Kan chhan khi hriat a ni lova erawh chu meichhem a bul hnai a awm lova vawkte chhum lah a awm lova a inhnuai lampang store room lam atanga rawn kang kai inhnuai hi a chhawng deuh a siam a nih avangin hnuai zawk atanga rawn kang kai a ni a current short a ni thei mai ang em aw tih hi kan rin dan a ni a tih loh chuan han puh mai tur hi a vang khawp mai a ehh. Meichhem a ni lo va vawk chaw chhum pawh a ni lo va tihianin a maina rawn kang chhuak tawp mai a ni aw helai atang pawhin a saphak a then chu an han tlan chhe leh rih a hetah thenin bungrua an lo thiar chhuak bawk a rapthlak hle a ni hei hi. Sikang khawng leng ve le. Ti hian biakin tlang lam atangin Presbyterian biakin tlang lam atangin ti hianin la turin kan han chho leh a Pathian rapthlak khawp mai a hei vah chak kang ang maiin alh dur mai a tih ngaihna awm lo a ni a then a then ngaihna hi a awm thlawt lo a ni ber tunah hrih chuanin. Han thelh mai theih pawh a ni lo a a hnaih a hnaih ngam chi a ni hrih lo a ni ti hianin kan en tawp mai a ni. Umm tihianin en ila in kang pawh ang vah chak kang nen a inang reng mai a lo hal pawh ang mai a ni khawp mai vawk ngek rawng rawng thawm te hmeichhe tap ri te patling mang ang au aw te tihianin hriat tur a awm nuai nuai mai a a theih tawp tak meuh meuhin kan han tang a amaherawhchu sawi leh sawi hnuangin thli ina kan awmna lama rawn ben fuh chuanin tlan chhiat a ni mai a tih theih engmah a awm lo a ni. Hian dawr pakhat a kang chhe tel a in nen a inzawm a ni a tin kan Mizoram sorkar ina leilet neitute tana an sem New Holland thar hlak mai la hman loh a kang tel bawk a lak chhuah hman a ni lova a kang tih kan hriat rualin a rawn ni nghal huk mai a ti hianin ah lak chhuah na hun tur pawh a awm lo hrim hrim a ti hianin chhan hman lohin motor thar hlak mai leilet neitute tana tangkai em em tur kha ti hianin a kang ral tawp mai a ni. Rapthlak khawp mai. E lungmuan singtang lama ti hil bo i khoi in kang hin maw in kang tum ngai ong chiah ka heh chiu e ong ki nawh na the na vua e ong ki nawh vo ong ki nawh vo. Hei hi Presbyterian kohhran biakin atanga chhuk zawng lak a ni a ti hianin. Hetah kawng chung lampang nen kawng hnuai nen kawng an ve ve kha ti hianin a alh hluah hluah mai a ni tih ngaihna tak pawh kan hrelo a ni ber e. A chhi ngaihna awm nawn kei maw tawh hi bang chi phelh nawn teh man hi pan hi pan hi pan tui theh dan awm suk lo maw hi hi teng khaw Kang hi bungrua pali engmah kan chuh hman lo a a in pangana erawh chu tlangval tlawm ngai te tang rualin kan han thelh mit thei a engemaw zat chu kang mah se a kang vek hman lo a in pangana hi a kang chhe nual tih chauh a ni a chanve vel chu a rawn ang phei hman ang tih ah tlangval tlawm ngai ten an han thelh mit thei ta hram a ni a. Tan a na a chutih rualin han tih theih erawh chu a tlem ang reng khawp mai.